Thawnhnih Timothe bung khat chang kua. Ani chuan kan thil tihte ang ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a. Ani chuan kan thil tihte ang ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar tak kan zah tan mal ni sawmsak rawh se. Le tukin chu Phar Namana chanchin hmang ngeiin kan nun kawng kan chhui ho leh dawn a ni. Suria ramah Suria lalin A ngaih ropui em em pa pakhat a awm a, chu chu Naamana a ni. Naamana hi sipai hotu a ni a, amah hi ralrel a thiam em em a, a chak bawk a, a huaisen bawk a ni. Naamana tel tawh phawt chuan hneh loh an nei miah lo va, An lehlam ral ho ina Naamanan a rawn ho an tih tawh phawt chuan an zam chhe vek tawh a, chuti khawpa mi ropui chu a ni. Mahse, a phar si a ni. Chu a pharna thuruk chu Surya Lalin a hria a, mahsela a thup pui a ni. A thawkpui tlat a ni. A sipai ten an hre miah lo va, a ram mipui ten an hre lo. Hria sela, Naamana chu ropui hle mah sela, miten engah mah an ngai tawh dawn lo va. Phar ho awm dan tur ang zelin an sawngbawl tawh ang a, dai pawn an dah ang a. An chil chhak anga, tichuan hmusit takin an sawisa dawn a ni. Chu tak chu Naamanan a hre chiang khawp mai a. Suria lalina duhsakna tinreng a chunga a hlan pawh khan Naamana chu a hlim thei miah lo. Tichuan a phar na zawn chu Hliah khuh turin a sipai form ropui tak tak te nen a hliah khuh zel a, phar lo lenin a leng a leng a ni. Mahsela phar awm dan reng reng kan hriatchhian tawh ang khan a tai darh zel a, a awm atanga phar hria kha A rei a rei chuan a nghawng a rawn thleng dawn a, a nghawng a thlen chuan a hmai chu a rawn thleng hrim hrim ang a, khuh bo theih loh ni zawng ka nei dawn a ni tih a hria a. A ruk te hian a lungngai ru a, a mang ang em em a ni. Chu chu mi ropui Naamana chhungril lungngaih mang anna a nih chu. An nu pawh a hrilh phal miah lo, a chhan leh avang chu hmeichhia chu an tawng tam a ti deuh a niang. Chuvangin amah te hian a tuar hlek hlek mai a, chutah tak chuan a damdawi te te a hriat ruk a hi a hnawih ru keuh keuh mai ni. Chutianga a ngaihtuah vel chuan a lungngai em em a, an nu hmaah pawh a hlim thei tawh miah lo va. Sipai hmaah chuan le a sipai form ropui tak nen a hliah khuh a, pa tak leh ropui takin indo dan te zirtir thin a ni. Mahsela a chhungril a mang ang rukna tuman an hre si lo, amah chauh a hria. Chu leh Suria lalin a hria bawk. Chuti ang bawk chuan nang leh kei pawh kan lo ni reng mai a. Naamana hian phar hri hi a thlang miah lo tih chu a chiang a ni. Phar hri natna vei tur hian Naamana nen a thlang lo hrim hrim a. Mahse, phar hriin a bawm ta si ni. Nang leh kei pawh kan thlan miah loh sualin min luh chilh hmak a. Kan thlan loh sualin min luh chilh hmak a. Nang leh kei chuan tuman hre lo mahsela kan sual mi zia hi. kan hre chiang em em a. Tichuan mite ngaih mite min hmuh a, vawiina sual lo mi sual nei lo lenin kan leng kan leng a. Mahsela kan sual hi zawng ni khat khatah chuan a mualpho ngei ang tih erawh chu kan hre si a ni. Chu chuan kan chhungril chu hlim ang taka leng thin mah ila min ti lungngai ru reng mai a. Naamana pawh chuan thup theih loh ni ka nei dawn a ni tih a hria mang ang em em ang khan nang leh kei pawh kan chhungrila sual mizia lo che chhuak a hi Kan nihna te, kan hleih leh kan sum leh pai te hmang hliah khuh thiam mah ila, hliah khuh thei lo ni zawng a awm dawn a ni tih hre ru thin kan chhungril hian a lungngaiin a mang ang em em a, a hlim zo lo a ni. Vawinia kan nihna te hi kan zia min hliah khuhna mai a ni a. Kan hming te pawh hi kan nihna zia min hliah khuhtu mai lo ni a. Mahsela hliah khuh theih loh ni zawng a lo thleng ang tih erawh chu kan za vaiin kan hre tlang a ni. Naamana pawh chuan a hliah khuh theih loh chin a hmai a rawn thlen hunah chuan mualpho taka dai pawnah mi chilchhak a nih tur dah an dawn a, a mang ang em em a ni. Nang leh kei pawh he kan misual mizia reng reng hian rei lo te ah nang leh kei chu Seol mawng thuk takah chuan mualpho taka min thlen dawn a ni tih hriat rukna kan lo nei a. Chu chuan mi ti mang ang em em a, mi ti lungngai thin a. Mahsela. Khawvelah erawh chu sual nei lo lianin kan leng ve tho si a. Hlim ang em emin lem kan chang a, Naamana pawh khan lem a chang chiang a ni. Phar hri nei lo ang zia zang te sipai hmaah ding fo va, nang leh kei pawh sual nei lo ang zia zang hian mite hmaah kan lo ding fo thin te hi lem chang kan lo ni reng a ni. Mahse, lemchan reng reng hi eng chen nge kan chan thei ang le? Rei chu a daih lo a ni e. Chuvangin Naamana chhungril lungngaih mang ana kha vawinia kan chhungril lungngaih mang ana a lo inang reng a. Ani chu a thlan loh pharin a thlen chilh a, kei leh nang ve thung erawh chu kan thlan loh sualin min luh chilh ve thung a ni. Vawinia sual hi kan thlan kan thlan a ni lo. Khawlohna dinin ka awm ka nun sualin min pai a ti mai a. Ka nui min min hrin ve leh sual sa a lo piang ka nih avangin ka thlan a ni lo. Ka rochun a ni. Chu chu chhui ta ila Adam leh Evi ah chuan a bawk nalh mai a. Vawinia ka duh thlan a ni lo tih chiang la. Vawinia tlangmi kan rawn nih chhohna hi kan duh thlan pakhat mah a awm lo va. Nu leh pa tlangmi an nih avangin tlangmi kan lo piang ve mai a, kan duh thlan a ni lo. Chuti ang bawk chuan khawlohna dinin kan lo awm a, kan un sualin min lo pai a. Phar aia tenawm zuak sual mi zia chu vawinia Pathian hmaah hian kan lo putar vek mai a. Pathian erawh chuan misual reng reng chu hrem loh a chhuah tum lo bawk a ni. Tah chuan Naamana chu a mang ang em em a nih chu. A nuin, Naaman, tunlai chu engati nge ni le? I va hlim lo ve. Zan i mut pawhin ka lam i hawi duh miah lo va. Enge ngaihzawng dangte i nei em i? Naamanan a hmeichhia i tawng tam em mai mu mai mai teh a. Ni lo ve, i awm dan a danglam alawm. Aw, ka hrilh lo ang che, i tawng tam si. Engati nge a ngawi hmak rawh mu la? A chhan chu an nu pawh a hriattir phal lo a nih chu. An nu lungchhe mang angin a pi a pi te a nu hnenah sawi leh ang a, a nu te a nu thian te sawi leh ang a, a pum teuh dawn. Chuan Naamana chuan engmah sawi duh lo. An nu chuan mang ang takin an chhungrilah chuan hlimna awm tawh lo. Chuti ang bawk chuan sualin a min lo fan chhuah tawh mihring nun hi maw? Kan chhungkua te pawh hi kan hlim zo tawh lo a. Vang leh chhan zawng hre lo mah ila kan hlim lo chiang hle bawk a ni. Engmah a ni lo ve, sual vang a ni. Ta chiah chuan a tawpah chuan Naamana chuan a ngaihna hre tawh lo a, an nu chu hrilh ta a nih chu. Bawihi, rawn kal teh. A ni lo lo in min lo ngai thin a, nang lo chu maw duh dang ka nei lo a nia. Mahse maw, ka lungngaih ka mang anna leh ka tawng duh lo em em na chhan hi ka hre lo che. Bawihi, in pa hi dai pawnah ka awm tawh ang a, mi in chil min chhak luai luai tawh ang a. Thihna lo chuan min then suh se tia kan lo inneih ni te kha maw thanthu ah chang tawh ang a. Nang kulh chhungah i awm ang a, kei kulh pawnah ka awm ang a, rethei takin ka awm ang a. Nung chungin ka inthen dawn tih ka ngaihtuah hian ka mu thei lo a ni, ka hlim thei lo a ni. Ka lepchhiah avanga nang ka be peih lo chin ni lo nia tiin. An ti ti ru ta a nih chu. An nu chu hmeichhia na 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 chu awi a va pawi thin tak em na man. Khawi khawi a mi ngei va kai chiam chiam le. I fimkhur lo nih kha. Fimkhur man a tangkai lo. Natna hri kan vei dawn chuan fimkhur sawmsarih mah ila a theih chuang lo bawk. Tah chuan aw bawi a ni e ni e a eng pawh ni sela kan chan ah lungawi mai ang aw an ti. A tap a tap an nu chu a dawn ve a, an pa dai pawn ah ani inchhung ah hmangaih taka inthen chu na tak a ni. A dawn a tap fuih fuih. Chuti lai tak chuan maw hmeichhe naupang te Israel ram ata an man Inah chhiahhlawh ang an chhawr. Hebrai hmeichhe naupang te chuan an nupa an titi ruk te kha a lo hre ta a. A hre ta chiah ta. Aw ka pu chu lo phar reng nih chu a ti. Tah chuan ka pu chu lo phar reng a nih chu a ti. Chaw chaw rawh se. Kei lainatna thinlung nei loin ka nu leh ka pa te lakah min hruai hrang a, nitin thi fanuk chakin an inah hna min thawh tir a, Pathianin a hrem a nih chu chawh chawh tiin a nui vur vur lem lo va. A khawngaih ta em em a. Tah chuan a pi nu hnenah, Ka pu hi maw ka pi? Samari rama zawlnei hnenah va kal sela a dam mai ang, tiin damna tur kawng a kawh hmu nih chu. Chu hmeichhe naupang te chuan ringtu nun ze dik min zirtir a ni. Hmeichhe naupang te chuan ringtu nun ze dik min zirtir a, Vawiin nia keini chu Hmeichhe naupang ang pawh hi rilru kan lo pu lo kan tam khawp mai a. Kan hmelma te an mang anga an nat hian chawh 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 tih kan ching thin a. Tahchia chuan le chawh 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 tih mai hi kan ching thin a, Pathianin a vua te kan ti mai mai a. A lo ni lo ve, Vawinia kan hmelma te a hliam an tuar pawh a, i kawl ka kawl khawngaihna chanchin tha hian a khawngaih tir ang che nga, tidamtu Isua i kawh hmu ang. Pathian fawm rawh se. Hei hi ringtu nun rilru a ni. Keini chu a ni lo, chaw rawh se kan ti zel. Kan rawngbawlpui te mang ang taka an awm pawhin Pathian vuak te kan ti ta mai mai a. A ni lo, hei chu ring ringtu rilru pangngai a ni lo. Ringtu suak rilru a nih chu. Hmeichhe naupang te khan ringtu nun ze dik tak min lo zirtir a. A pu te chungah a haw lo, a pu damna tur a kawh hmuh mai. Nang leh kei pawh min ti duh dah tu, min min sawisa tu, min hmusit tu te reng reng hi. Nang leh kei chuan ringtu rilru dik tak kan put loh chuan chaw kan ti mai thei. Mahse, hmeichhe nu chuan chaw a ti phal lo. Ka pu hi aw, Israel ramah zawlnei hnenah, Samari khua zawlnei hnenah va kal sela, a dam mai tur a kawh hmu a. Vawinia unaute u, chanchin tha la hre lo, sual avanga hliam tual tam tak hi maw? Nang leh kei hian tidamtu Isua kawhhmuh tur atana Pathianin min chhandam a ni. Pathian fawm rawh se. Awm mai mai lo ang u aw. Vawiinah hian sual vanga hliam tual tam tak kan chhe vel a lo a nia. Heng ho hi keinin kan tidam zo lo. Mahse tidamtu Isua awm a ni. Chumi tidamtu Isua i kawhhmuh ang ula, chu chu Pathianin min chhandamna chhan chu a ni e tih ka sawi duh. Tah chuan le a lawm ta em em a nih chu. An nuin a lo hrilh pa a, Hebrai naupangte khan maw Samari khua tidamtu zawl ei awm a tih kha? Va kal mai se dam ang a ti che nia. Awhaw, lo ni dawn tak e. An Israel Pathian hi thil a ti thei tih chu ka hria asin. Tah chuan sipai a ni na na na, sipai a nih tak avang khan a thuin a kal thei lo va. A pu ber Lal Suria Lal hnenah a va report ta a ni. Ka pu, ka ina ka chhawr Hebrai hmeichhe naupangte chuan maw Samari khua va kal sela zawlei hnenah dam ang a ti. Ka kal angem? a ti. Kal teh reng e Naman, i damna tur phawt chuan enge ka tihsak ang che? E, ka hre ta, khawi lehkha ka lo ziak sak ang che. Israel lal hnenah va kal la, ka lehkha thawn va pe ang che. Samari khua zawlnei hnenah kawhhmuhna nana Israel lal Naamanan a va rawn ta. Israel lal Suria lal erawh chuan dan angin thil a ti ta a ni sawi. Dan angin thil a ti a, Israel lal hnenah luhtir phawt a tum a nih chu. Tah chuan a va kal ta ngei bawk a, Israel lal chuan a puan a pawt thler ta a. Mi tihlum thei leh tidam thei em mi ka nih? Engatinge he phar tidam turin ka hnen rawn teh tiin a mang ang a, a puan a pawt thler tawp. Chu lal chu mak ka ti khawp mai. Israel ramah hian zawlnei a awm tih lo hre miah lo. Vawiin nia mi tam tak pawh chu Pathian chu a hmingin kan bia thin. Mahse tidamtu Lal Isua awm a ni tih kan hreng chang lo tlem. Mak deuh a ni. A Israel lal chuan a ramah Samari khua tidamtu zawlnei Elisha awm a ni tih a hre tawh. Tah chuan a puan a pawt thler a, tidam thei em mi ka ni tiin a intauh a intauh a ni. Chutah chuan zawlnei Elisa chuan a hria a, Ka hnenah rawn tir mai ta che. Israel ramah zawlnei a awm tih an hre mai ang a ti nih chu. Aw lal ber pawh chuan en mak teh u, a ramah tidamtu zawlnei a awm tih a lo hre miah lo. Vawinia keini pawh Pathian Pathian pak chuan fak a kan vawn a kan be nan vawiina chanchin tha thiltute an awm a ni tih hi an hre miah lo. Ngaihthlakna chang pawh kan hre lo. Mahni tui tui a tui mahni tih theih lo leh mahni rum tlawk tlawk kan tih theih lo leh vawinia hian rum mai mai. He ramah tuiah hian, he khua leh tuiah hian chanchin tha hriltute a awm a ni tih hre lo Kristian kan tam lutuk. An hriat loh chuan ngaihthlak nachang a hre dawn chuang lo. Ngaihthlak nachang an hriat loh chuan chhandam a ni dawn chuang lo. Chuvangin Naaman-a hnenah, Ka hnenah rawn kaltir mai rawh u a ti mai a ni. A dik chiah. Mangang taka tidamtu lam pan lo khan dan angin an kal phawt a nih chu. Vawiin nia nang leh kei pawh kan sual mi zia zawng zawng hi tidamtu Isua a awm a ni tih hramah ila dan angin kan kal phawt a. Dan avanga thiam chan kan tum phawt a nih chu. Dan avanga thiam chan tum reng reng te chu an mang ang an beidawng ve leh Isua lam an hawi chauh a ni. Naamana pawh kha dan angin Israel lal hnenah a lut a, a beidawng thak. Chutah chiah chuan Elisa hnenah a pan ta a nih chu. Dan chuan min ti beidawng dawn alawm. Chumi danin a tih beidawng tawh apiang te chu Isua lam min hawitir thin a. Lal hnenah a beidawng chiah khan zawlnei awmna Samari lamah hawi ta a nih chu. Chu chu Pathian thu kal hmang a ni. A kal hmang hi ka sawi dawn nia. Chutah chiah chuan Naamana chu lal hnen ata chu a chhuak ta chiah mai chu engtin nge a rilru tih chuan tawlai lir a chuang ve a. Ta. Tah chuan zawlnei Eliza hnen a panna kawngah khan ngaihdan, rindan, duhdan a keng tel a ni. Hei kan chanchin vek a ni. Isua lam kan hawi tikah hian duhdan, ngaihdan, rindan nei te hian Isua lam kan pan thin. Mitin kan ni e, tumah an sual fal lo. Keini pawh kan ni vek. Lal Isua lam kan panna kawngah duhdan, rindan, ngaihdan neiin kan pan vek a ni. Naamana pawh kha a ni tho tho. Nizana kan sawi hmeichhe thuput pawh kha ni tho tho. Isua nena pan khan ngaihdan leh duhdan leh rindan a chhawm zel a. Naamana pawh chuan Elisa nena pan khan ngaihdan, rindan, duhdan a nei tho va. Kei pawh ka ni tho ve. Tah chuan a va kal ta chiah mai chu. Zawlnei Elisa chuan a lo hmu sa vek tawh thlarauin. Tah chuan a kit hnenah engtinge sawi? Hei, Surial sipai hotu Naaman a lo kal dawn, a phar ti dam turin. Tichuan a lo thlen ve leh va kal la, kawtah an rawn ding dawn. A thlen ve leh va kal la, Jordan luia vawi sarih va inbual la i dam ang va ti rawh. Naamana chuan a kal ta a kawt velah an thleng a, sakawr tawlai lian ding ta chiah mai chu a rin loh reng reng a chhiah lo lu bawk te lo chhuak. Ani chuan nichina kan Bible chhiah ka chhiar leh rawh u. Lalte pahnihna bunga chang sawm pakhat kha chhiar rawh u. Phap hi a awm phap a. Chutah tak chuan engtin nge Naamana lo rin? Amah ngei chu a lo chhuak anga a ti. Elisa ni chu. Amah Elisa ngei chu a lo chhuak anga ka hmaah hian a ding anga a ti. A Pathian hming a lam anga ka pharna zawnah hian a kut hian a then anga ka dam dawn a ni tih a ring em em a nih chu. Mahsela an thleng tak tak chu a rin ang pakhat mah awm lo. Elisa pawh lo chhuak lo, a kut pawh then lo, a Pathian hming pawh lam lo, amah chawp pawh rawn chhuak lo, a chhiah loh lubawk te rawn chhuah tir a. Enge rawn sawi tak? Jordan luia vawi sarih va inbual la. I dam ang. Zawlnei Elisa hnenah an thlen tak tak chuan a rin dan leh a duh dan ang pakhat mah lo ni tawh lo a. Zawlnei ka atanga chhuak Pathian thu, Pathian duh dan zawkin Pathianin damna kawh hmuh ta a nih chu. Pathian fawm rawh se. Kan pan lai chuan ngaihdan kan kawl a, rin dan kan kawl a, sual a ni lo. Mahsela kan pan Isua kan tawh chiah hian kan thil tih te ang ni lovin a khawngaihna ang zawkin min lo chhandam daih mai ni tih hi kan fiah chuan mihring lam thil tih chhuan tur pakhat mah nei lovin kan haw leh dawn a nih chu. Chu chu Pathian thu kal hmang a ni. Kan dawk thin pawh ni lo, a Pathian thu kal hmang hrim hrim. Pathianin min pek a tha lutuk. Pathian thu kal hmang te hi Pathianin min chhui tir zel. Ka duhna lai Bible chang la sermon ka ching ve lo. Pathian thu chu kawng a awm a ni. Ta chuan a thin a rim em em a nih chu. Engvangin nge Naaman a thinrim tak tih chuan a ngaihdan leh a rindan a paihthlak sak vang a nia. Mihring reng reng hi kan ngaihdan leh kan rindan min paihthlak sak hian thinrim lo pa kan awm ngai lo hrim hrim. Zawlnei ka thu chhuak, Jordan luiah vawi sarih va inbual la i dam ang tih thu khan Naaman a rindan leh duhdan zawng zawng kha a paihthlak sak tak avangin Naaman a thinrim awm ve reng lo. Pathian chuan lo ngaithla sakhua mi tha ho, keimahni lam rinna leh keimahni lam felna zawng zawng Kraws in min lo paihsak thu kan sawi hian an thin a rim. Engvangin maw? Anni chuan an thatna tung ding turin Pathian an hnaih alawm. Keini erawh chu Lalpa kan tawh ve leh kan thil tihte ang ni lovin, Ama duhzawng ang leh khawngaihna ang zia zawka min chhandamtu Isua kan hmu chiang a, a khawngaihna vang a ni tih kan puang a kan haw leh mai ni. Pathian fawm rawh se. Tah chu thinrim khanglang a ti mai mai a, tunge ka nih? Sipai ropui, lal ropui ka nih hi maw? Engatinge chhiah loh mai mai rawn chhuah a? Zawrtuia inbuala dam tur a nih te chuan ka ramah lui thianghlim a tam tawh. Hetianga Jordan lui nu but butah maw kei ang mi ropui hi ka inbual anga a ti a, a insawh tau vel haw ang u a ti. Tah chuan a bul sipaiin ka pa a ti. Zawlneiin thil khirh khan tak tih ti ta sela i ti angem? Ti dawn lo mi? A nih te chuan ka pa Jordan luia va inbual mai kha har mi? Ti mai la. Kawl dan takah a ba e, nu na piauh duai in le a miak baw a ba e, ma piauh bu su le a zing baw tiang vel sumdawng ah in lo chhut pui nih chu. Ka pa i dam lei hlawk ni mai a, dam lo le ngai aw ni mai a. Kawl dan takah a sung si ko an ti. A ngaihtuah run run mai nih chu. A rawn kal thui tawh si ni. Chutia Jordan lui a va tih mai kha enge harsatna aw tia ngaihtuah a ni. Tah chuan Zawlei kar chhuak Pathian thu khan dam a duh si. Tah chuan le Pathian thu kha amah khan rawn ri rawn ri a, vawi sarih va inbual a i dam mai dawn alawm a rawn ri. A tawpah chuan le a inphelh ta ṭuah ṭuah mai a ni. A kawr kekawr te lianpui Tah chuan sipai ho chuan ka ka pa ka rawh ka rawh vawi sawi nia aw ni e ni e ni e ka ti dawn lo nang ni ho lai zawl ni lo min lo tang hman leh hman a ka lam tang in awm lo tah chuan le Jordan luiah vawi sarih va inhnim rawh tih Pathian thu chu a nung a nia thil a ti thei a nia chu chuan Naamana chu bual lo thei lovin a siam ta a nih chu. Pathian thu chu a nung a nia aw. Chu pawh chu a nung tih vang avangin hemi Pathian thu ziak ziak hi ni loin Thlarauin Pathian thu a hman chuan a nung a ni. Zawlnei Pathian mi hmanin Pathian thu a rawn chhak chhuak a, a nung a ni. Thil a ti thei a ni. Chu chuan Naamana chu bual lo thei loin a siam a nih chu. Pathian thu chu a nung, a nung Pathian thu kawl rawh. Ti lo thei loin a siam ang che. Tawngtai lo thei loin a siam ang che. Pathian thu hi mak deuh a nia. Keini chu a thisa kan kawl a, Pathian thu nung kan kawl lo, a thisa kan kawl a, tih nun chawp a ngai zing. A tawpah kan peih tawh lo. Pathian thu hi keini tih nun chi ni lo. A nung sa thlarau in a puan chhuah sak ai chuan ti lo thei lo ah min siam ang. Tah chuan a va kal khat a ti. Jordan ka si ngaihtuah nu lutuk a thak telh telh. Aya aya ti au. A thak a nia. Ka pa vawikhat chauh a la nih si, vawi luk ila ba lawm an ti. Sipai ho lah chuan lo thahnem ngaihpui ve. Uhmm, vawi hnih a va thak em ka ti lo mai ang a ti. Ka pa vawi li la awm, vawi nga la awm, vawi ruk a tih khan a la dam chuang lo. A tawp a eng eng a, vawi ruk a ni tawh nia hei ka dam miah lo nia. Ka pa vawi sawi tih si umm ka dam loh vaih Eliza i lu ka chhawk dawn alawm. Mai mai a Naaman a ka nei hre rawh an ti vawi sarih. Tah chiah chu amah kha en ve a dam ta vek. Pathian fawm rawh se. Jordan luia vawi sarih va hlim rawh tih thu hian Naamana chu ti lo thei loin a siam a, a ti dam a ni. Pathian fawm rawh se. Vawinia kan kawl Isua, kan kawl Pathian thu. Kan chan Thlarau Thianghlima hian nang leh kei hi ti lo thei lo ah min siam dawn a ni. Chutah nge ta Pathian thatzia i tem dawn chauh? A nauman chu a en a, a nausen tisa angin ama ai pawhin a ti no dawn. A ra tia a lawm lutuk a lam chiam mai chu lui kamah a lam a lam a sipai ten ka pa a vawt lutuk ange i awm te nang e rawn kal rawh kha i form an ti hak sak a lawm lutuk a lawm lutuk tah chiah chuan present pek va tum Elisa na duh lo present ka duh lo. A nih leh aw ka pu a ti. Pu Elisa eng pawh ni se, Israel ram rawng Israel Israel ramah lo hi chuan maw Pathian lo awm miah lo ni hi ti. Pathian chu khawiah maw awm tih hre lo, Israel ramah chauh awm a ngai. Israel ram lo ah chuan maw Pathian reng reng lo awm lo ni hi. Chuvangin maw ka pa, khawngaih takin hemi Pathian inpuana lei hi maw Jordan lui, Jordan lui ka va lei kha Sebengtung lir pahnih phur min hawn tir rawh a ti. Elisa chuan a pawi lei nem hawn teuh rawh a ti. Ka ngaihtuah thin alawm, a haw lam chu rit dawn ti rawh. Khami lei sabang chu phur nih an phur leh nghal se an kal muang hle a, a va mawl tak e hepa hi. Amah a Pathian hawn lo khan a Pathian inpuanna lei a hawn chu a at si a rit ṭuah ṭuah khawp mai. A sabeng tum pawh in mang ang engatinge kal lam aiin haw lam ka rih chu. Chu chu kan ramah pawh a lo ni zel ta. Inpuang Pathiana kha hawn loin a inpuahna Evangelist kan lo hawn tel a, a hmanrua kan lo hawn tel a, a rit a ni e. Pathian thu ngaithla a zang taka haw ai chuan kan rit haw nulh. A rawngbawltu kan pu tel a nih chu. Naamana pawh khan Pathianah lawmthu sawi sela, a Pathian hawn mai sela a zan tur nan inpuanna lei a hawn a nih chu. Vawiina keini hi Pathian inpuanna leilung a ni. Hei hi hawn chi ni lo ve. Pathian chauh hawn la, kan chhungkua kan zangkhai anga kan hlim viau ang. I hawn tel evangelist kha maw i thianpa'n a duh lo chuan ti rawh. I thinrim lu. Chu chu ruai ang hmui a ti ka duh lo kha pa chu ti chuan i na tik. Chuvangin Pathian thu chauh ka hawn la tu pawh ruai rawh se. Pathian thu nih chuan tawk tawk lo. Chumi ruai loh avanga tau tau kan awm bawk. Kha ka ching tawh su, lei hawn ho a ni. A ni ruai loh chuan ka inkhawm dawn lo tih ang vel mai mai hi chu Naamana mi a pa ang a ni. Lei hawn apiang ten chumi chu ruai sen tia an ruai loh chuan Kohhranin a inkhawm duh lo. Chutiang ni suh sela, chu chu vawiinah hian kan ram tichhetu a ni. Tu pawh ni rawh se, Pathian thu nih phawt chuan ngaithla ang che. Chuvangin Naamana anga lei hawn lah kan lo tam em em. Ka sawi tum ber chu a tawp ber tana mang ang taka Isua lam kan hawi hian a hawitute lamah hian duhdan kan nei a, rindan kan kawl bawk a kan kal ta a nih chu. Isua kan va tawk ta chiah mai a, kan duhdan leh kan ngaihdan ang ni loin min lo chhandam daih si a, inkar te hi hriatthiam a tha nia. A hnenah hian thleng phawt ang ula, thlen hma hma buan ama khelh si kan ni lo. Buan ama khelh lo la kal, thlen hma hma hian ngaihdan duhdan hi chu tu pawn kan nei alo. Mahse, kan va thleng ta chiah ang a Isua hnen. A Isua chuan ka duhdan, ka rindan, ka ngaihdan zawng zawng ni lovin a Pa duhzawng angin min lo chhandam daih a. Chu tak chu khawngaihna a ni tih kan hrethiam dawn ta a nih chu. Chu khawngaihna changtute nun kawngah chuan Pathian khawngaihna mak tak chuan a um zui zel anga chatuan thleng in hnenah ka awm ang tih thutiam te nen kan engkim engkim a nih zia inpuan chhuah hi Lalpan a duh a ni e tih ka sawi duh bawk. Pathianin thu kan zat a, malsawm rawh se. Lalpa tawh chi.